Hey, elzeta chu tuna hian aron tlan phei mek ka heta Dimapur kong bypass thanga tuyan choina thin kha amin kan thei ngil loka tuna hian aron thleng mek ka ni ole kan be boy lowanga karon tlan pui nga lang thi lai la thang mo kong thalo lai ron tlan pel chia tuna hian a chho aron tlan mek ka ti chuan khi ta a chho alani le do na khi lampanga khian khi lai a khian kong chhil tuk tu ru kan la bei chho do na ni chu ania a khong ai thla kom ai ha to ngotang keila wallet khalo thei ngila thil enge mo han ei tur han ken tur po khan kan thei ngil a khi lai a le kan tum ngota aron tlan zela hei ti hian kong chia aron tlana tuna hana chho tlan chho mek ani kan lo lo ma che I tum ru na pathian in mal som je ro se tuna hian landslide area bollo an paina thin landslide man ni lo ka kong chiat na lai ka karon thleng chho mek ka ti chuan khu lai phuan ama chu a khulu tu ka kan hu thei agem ka chelo ba ku kong chia aron in lo aron in no ra a chau to khop mayang chu tiang chu kan ni tu na hian khalam min lo huak tu te tan khan chan chin kan han fil zel ni ro se nu pani khu kong hi a che chau mei sia tu na hian rang va mual chau vel bor kha nia anh sẽ tỏ mấy xe con khi lại kia chỉ hay là nung ở gần đấy rồi mua gần cả lăng landslide area này cho nên khu thì là mà khoan hay công hiện ula aturu khop mày aron tlan thei tlat mai khu aron tlan ruwa sur lo lo kan van ne pathian khoi na zara ruwa sur ni sila chuan anal don bok akong che bok ani sia ti hian Kohima kan lut trap to tuna changa reilo te hian Kohima chung welcome to Kohima ti kan lut ve trap to ni tuna hian ala chho zel do da hey ki scooty in ngan lo muak ve ni Kohima kan lut chho che pa ti chuan elzeta aron tlan chowa kan lo nga ka ro aron mi sia da hey Kohima lampang chu khi a chia jing chuk maya kan ba mu theyang chu mo so Kohima lampang ania hey elzeta po aron tlan chho zela ruwa an tla sia ra atla tam lowa kan van nei lowa luang takin ruwa minti boy lo tura kan ngai a chho mei sia hei a khoi tha kom cheng khop bai khi ko elzeta aron kale tuna hian Kohima gate a thim to khop maya Kohima gate tak a main gate Kohima gate tuna hian alut che Kohima city haima sania khilai khi war cemetery ania tuna hian elzeta kalau ngak me ka kalau han tlan sowa helai a hian aron tlan na tur chu helam Dimapur road ania Dimapur road tang kwa ron tlan chho do na hian kan lo nga kang Kohima chung hei ani ti chuan elam hi town he lampang hi town antias a town big lamania he lampang a hian kan chawanga pulal thara ina kan kalanga pastor ina aing hat don ani ome ko elzeta achu aron langchana he tai hei aron tlana heta hian heta enro etia chua kol chho tur heta kol chho tur helama hian a chak lama hian
nu pani khu công hi ắt sẽ sầu mày xía tú này hiền ô rằng và mua sầu về bor khác ô nè anh sẽ tỏ mày xía công hi kia lại kia thì hắn là nu à gần đấy ang rồi mua gần cả lăng